Aha sa in kan video te min lau clear saka wangin lom thu kan soye in chung kwa in kum sang ni som ni pathum Christmas le kum thar nuam tak amang turin du sakna kan hla na che o ton tama chuan darlin pekru tiar afa pa pani te vitlum tu chanchin kan ngai thau le don ani darli he kum sang ka kwa samsari January ni le khan altuna Pennsylvania lo pianga amai hi darli ke le repe ka te fanuni in atlei rol choyan anu le apashon rocky anen lubok Texas an pema kumsom pangami ani hian apasal darin router kumsom pasari opanen an intonga kumli don lai an in ngai zon no oga sang ka kwa somriat pariata an in nei ta ani an in nei atanga reilote kumkhat po ting lawa an fapa upaber Devon Rose Road tiara chu lo piangin achang Damon Road tiara chu zuni som pali sang kha zakwa somriat pakwa a lo piang vele a an fa pate ber Drake Road tiara afa te jinga dam khu chok om chun chu October ni som parial sang kha zakwa somkwa panga khan a lo piang le ani apasal nen an in nei nu hian rolit Dallas khopui dai fema in lein an in beng belta a Zon ni ruk sang kha zakwa somkwa paruk jingda ni le minute som thung pakhat vela chuan rolit police te chuan 911 kwal dongin darli chuan an ina mi sual lutin chemte in afa te le ama chu vi an ni tho a reporta hemizan hian apasal darina chuan inchung lama afa pano pangber tharia ta upa dre ka chu ra puin in hnuai lama chuan afa pa te pahni chu tvn chungin an muhila an sir safa chuan an nu darli chu amu hilbok police ten an in an wathen hian an fapa upaber kumruka upa divona chu velum ani to a anau pangzo kumnga upa damona po nataka hliam ni in damdoi in pan poi ani lai hian aboral vele ta ani darli ipo chu ashuka zaini in abana vi ani bok ahmong zaina chuan athisen zam lian chu azai po chebo darli chuan miswal pa chu mingo fedruk vela sang kordum le jens ke kor in bel lukhum khum ani thu alo shila chu mai pa ka miswal pa chuan atlan bo ma in afate avi hlum na chemte chu chwata pa in a in thiar felim thu alo shilbo police te chuan an in chung le a chhevela chuan evidence tur an zong ta hala a in garage tu ver screen chu zai chiat ani ti an mu a an in atanga nai te a chuan moza thisen kai an charbok darli chuan wadela police ron thleng masaber bula chuan miswal pa in an mani be na ahman chemte chu a khoi to thu te alo shila chemte a chuan a fingerprint om wangani ti chuan darli chu a hliam te enkol turin paramedic te chuan Baylor University Medical Center downtown Dallas chuan an kalpui ngala police te chuan miswal pa chu garage tu ver screen zai chiat an mu wang chuan chu tuk ver atang chuan luta an ngaya an in rok tum lok wang reng ni lawa in tha na thenga an ngai bok police te chauka an lu chuan chemte fongwar chi sang in da tlarna bo ma chuan chemte pakhat da na chu ruakin akim lauti an mu hala chuta tang chuan miswal pa in no pang pahni velum na na man chemte chu mi chauka a chemte nge yani ti an shengal bok chhuata chuan thisen afar kwal thwa boka thisen fardan atang le darli e moi kor ha ka tang chuan darli e thu soi chu adik nge yem ti forensic mithiam te chuan sha chwa thei an in ring ani an in bul na ya moza thisen kai an mu chu zir chiang in DNA te satangin napang pahni te thisenani te an hu chhuaka police te chuan an uifing chu miswal pa nu chuitir an han tuma ma se muza an charna thleng bak a chui thei lawani baka mak an thi pakha chu engwanga miswal pa hian chemte in chunga nu chia a moza thisen kai an in bul nai te a police mu chwa ngei tura langsar taka apai chu ani police te chuan darli i thu soi le crime scene na evidence an mu te atangin thil fel len omin an hritlata
darli in miswal pa chuan afa te avi hlum nuwa ama ron bein angonga chemte a aron zai alo swal len nuwa chauka lampana umin a na lama miswal pa in zu in na no ati tlak ke thu a soite chu an han bel chian chuan no ke them ho chu thisen far ho chunga vek a ti an mu mai ba ka darli ikea chuan in ra na nu ma lo ti te an mu chua ka vacuum cleaner nuaya chuan thisen far te mu in police te chuan darli isoi anga thil thleng ni tur chuan no ke them le vacuum cleaner chunga chuan darli ithisen chu ka zok tur ani ti an sia ani chu mai ba ka vacuum cleaner won na chuan thisen mu in an test nu chuan darli ithisen ani ti an mu chua bok darli in vacuum cleaner miswal pa in ati tu akal kan anga asoi po chu ani theilo ti le darli chuan crime scene chu asiam danglama anring tatlata ti chuan thisen far dan vela mithiam bi tombi vela chuan chuat vela thisen far chu a han bel chianga chauka a thisen far ho chu abial hlom hle ti a mu chuan chutianga bial thataka thisen far thei tur chuan liam nei tu chu ading emo zoi muangin emo akal angai ni ti shingalin darli in asoi anga miswal man mo takatan chia umani chuan athisen far chu bial lowin atung solin mei ang deu atlan dan hnung lam hoi zong chuan anei don ti a shingal bok chu mai ba ka miswal pa in chauka chhuata chemte thisen kai apai emo athlo emo ani chuan chemte englai emo thla chu chhuata chuan langkai tura angaya chutiang chu mu ani lawani ti chuan forensic audio expert beridikia chu darlin in 911 abiak na record chu zirchiam tur chuan anti a berian computer manga audio a filter nu chuan darli in 911 a call lai hian mun nga ya ring lovin akan quality ari khokdan atang chuan amu chuak le bok ti chuan darli chuan police te bula hian dot soin athu soi aya tam hi shat ane ngei anringa police te zinga amun thlem hosaber wa de la khan darli e abiak lai khan tawel hu ahong hliama awan betti amu awangin kha tawel kha thisen shu fainan amangem ti shat andu wangin luminol man antum ta a luminol hian thisen kaina ti fai to mita thisen kai mu tur to lawa po an han phu hian thisen kai to na chu alo eng pol chuak thina crime scene na police te man ro tangka takani chauka lai chu ofin an han phu kwal chuan tengsil na pula chuan kehniak mu in darli i kehniak ani ti an fin fia tuide na hnuai kong khara ti chuan thisen kai mu in tuide na zon chuata chuan thisen tam tham ve tak police te thlen ma hian ti fai ani ti an mu chuak bok ti chuan police te chuan tuide na bula thisen an han tes le chuan darli i thisen ani ti mu chuakin tuida na ma a chuan engemaw chen adinga an ngai bok prosecutor le police te chuan tuide na ma a hian darli hian ama li ama a inzaya an ngai ani police te chuan an khes chui la ya chuan ngai dan nge tak siam tu in miswal tu ma he in thana hian enroll an lo ti chu an ngai dan ani he in thana a thlen atanga niriat leka chuan rilter chung kwa chuan media mi te somin an fapo upazok divona kumsari birthday athana chuan an loma darli chuan lui chungin happy birthday ti la asave lai chu tv ati chuani in district attorney Greg Davis chuan lo en fu in pom ang lo at hle a chan po an fa te thi na alarei lo em wang ani Dallas County Institute of Forensic Science athok Charles Lynch chuan darli ithu soi kal thei tur mu chua anei le ta a darli ite chauka a chemte phong war sang sang da na zinga chemte pakhat changjai na a chuan darli ite garage tuk ver screen miswal pa in azai chhiat ni takalang them chu mu chuakin tuk ver screen chia a
fiber le changzai na chemte ami chu alo in ang cha chu tiang fiber chu an in mun sang sanga an zon nu po a an mu tak lawa chuan garage tu ber screen zai chat po chu changzai na chemte nge ya zai chat ani ti an nem het le ta ani FBI profiler Alan Bradley upon crime scene le test result te atang chuan miswal tu ma he twal thana hian an enroll a ring lo ani ti chuan darli imut kor an zir chang le a ko ki ding lam zon hnung dewa chuan thisen hu in chu thisen an han test chuan divona le damona thisen ani ti an hu chuak le bok mishing hi chemte avi non ani chuan chemte phoizong hian chemte athisen kai chu thom hnowa akai thei thin ani prosecutor le police te chuan darli hian tumlok sa ranin afapa te pahni chu in hnuai lama aria puya jenglam dar ni nuwa thawin chauka a changzai na chemte chu ala a garage tu ber screen azai thang nuwa chemte chu silfai to chuang lovin chemte da na boma chuan ada le a chemte dang a chemte ho jinga lian ber in che somdo na sei chu phoi chuakin afapa te pahni mu hilai chu avit le a amut kordar ding lama chuan afapa te pahni thisen chu a shat lovin atikaya chu minuwa thengsil na bula dingin amali ama chu a in zaya chu minuwa 911 a call pa chuan thisen then khat te chu atifaya crime scene chu asiam danglang pa boka angai ani ma se police te bung atum na chu forensic mithiam te bangin alwa ting talo ani ti chuan afapa te pahni avi hlum atanga ni som pahni hnu zon ni som pariat kum sang kha kwa som kwa paruk chuan darli chuman ni in nirok january sang kha kwa som kwa pasari atang chuan kota achung thu rel chan ani a nikhat february sang kha kwa som kwa pasari a thiam lo chantir ni in nili february sang kha kwa som kwa pasari a afapa damona atha wangin lethal injection manga ti lum tura rel anita ani prosecutor te hian afapa upazok divona atha chungchang hi kota an thlen tel lo ani darli hian atira tanga vo in ni thlengin thiam lo na anei lo thu soin aphachar char baka apasal darin ru tiara le afapate ber drag ru tiara te pon annu darli hi support tin thiam lo na anei an ring lo ani ti chuan tuna hian kumsom nga pathum mi ni in Mountain View Unit meichia thitura remte antan tirna Gageville Texas da alatang taring ani kumsang ni som pakhat jun thla khan apasal darin ru tiaran kota in chen phal na dilin September sang ni som pakhat khan an in chen fel to bok